khawpui hlim leh lawm leh lungrual te a laitual kan lenna kan sawi khawpui. Lanu leng leh val rual ten hmangaihna far mawi chawi a. Hmatiang sawla philai vawrin raltiang kai rel ang u. Ni pian leh ni na vil reng hi ka ngaisangin ka ngai hnu e. Zotui thiang si fim ling vel kara i piang a maw kan sawi khawpui. Lanu leng leh val rual ten hmangaihna par mawi chawi a. Hmatiang sawna philai vurin raltiang kai rel ang u. Lanu leng leh val rual zawng te ka sawm che u kan sawi phawt a. Lungrual te a philai vurin i siam zel ang vul zual zel ang. Lanu leng leh val rual ten hmangaihna par mawi chawi a. Hmatiang sawna philai vawrin raltiang kai rel ang u. Hmatiang sawna sang zual zel ang zaleng lungrual lungduh te hian kan hlana che kan duhsakna kan ngaisang che vang khua dang hlein. Lanu leng leh val rual ten hmangaihna par mawi chawi a. Hmatiang sawna philai vawrin raltiang kai rel ang u. Tunah hian rei lo te interview kan han nei leh lawk ang a, tuna ka bula awm hi Pu Ke Romoia a ni a, ah welfare sawl eng welfare association ah hian OB te pawh lo ni tawh a ni a, vawiin kan hun hman hi eng nge a tha i ti em? E tha khawp mai, hlimawm khawp mai, amaherawhchu. Kan dinhmun te inang lo kal tura kan beisei engemaw zat kal thei loh chu a lo pui hle mai a, amaherawhchu kum chhunah te hlim taka vawiin nei hmang theuh turin duhsakna ka hlan e. Nge han ti leh chhunzawm te a tha i ti nge a hlawkthlak i ti em? A hlawkthlak tur a nih viau rualin member kan thahnem lo hi rilru a kim lo deuh a, nakkum lampang hun thar min hruaitu tur ten heng hi chu nachang an la hre tur a ngai la, chhiah nei ringawt mai a ka inhmuhkhawm aia hlimna zawnga ka inhmuhkhawm hi ropui ka ti. Kan zawhna tha taka min chhan nan kan nuam e aw. Okay pawh awm e. Tunah hian ka bulah hian Pu H Lalmuana Vice Chairman a awm a, zawhna tlem kan han zawt dawn ni. Ka pu vawiin hi nuam i ti em? E, nuam ti teh reng mai. A nih le, enge i hun hei Vice Chairman i nih chhung heta ang hun kan han hmang hi lawmawm i ti em? E, lawmawm ti e. A zawng chhan thlak i ti em? A eng zawng hun hman hi kan nei ngai lo va. Mithi ral a dam lo kan tih rilru a hnual zawng ang chi hlir hian kan hmang thin a hun. Vawiina hetianga hun eng nuam tak mai, hun thawl tak karah kan hmang hi chu a lawmawm ka ti khawp mai. Umm, a lawmawm e, kan zawhna that tha taka min chhan dan kan lawm e aw. Aw, pawh ka lawm e. Aw, hei tunah hian ka bulah hian tlangval KC a i a awm a, ani hi milar a nia, hei a lo entute pawh hian sawi ngai lo introduction pe lo pawh hian an hre sa dawn a, i mahse amah hi Self introduction han nei ve hrim hrim teh phawt a, a hmasa in. Engtin nge kan tih ang a, Sawle khawchhuak kan nia kum 20 leh pa sarih vel chu kan awm ve tawh a ni. Sawle ngah hian welfare ah ka han tel ve a, kum dangah pawh tel ka tum thin a, ka lo hman thin lo a, kumin chu ka han tel ve thei a, ka hlim mai a. Hei Mapuli te zarah te chu chu kan rawh. Vawiin hi nuam i ti maw? Nuam e, hei tui kan cheng tan anga maw? A inchian mai tak ang e. Hei enge zawng lai te nihna ah vawiin ni ah hianin khata ang hmel han hawi deuh ang chi te kha i hmu em? E, Sawleng khua chu hmel tha khaw chhuak kan nia. Nu te nuthlawi te tu te pawh hi ka hmu mai vek mai maw an hmel a that avang hian chu chu ka hrial hrang thiam hlei thei lo. Vawiinah hei tlangval KC a lo tel hi kan lawm lutuk a ni dangah hian kan hmu lutuk thin lo a, vawiinah lo tel hi a bik takin kan lawm em em a ni tih kha kan han sawi duh a ni e. Kei pawh ka lawm e. Tunah hian ka bulah hian Puti Lalduhawma a awm a, ani hi Sawleng Welfare Association bul tantu a ni a. XOB kan teng a tunah pawh hianin ah kan puipa ber an ani a ih zawn tlem kan han zawt a ni vawiin hi nuam i ti em? E hei a nuam khawp mai hetiang hi ka phur vak ngai lo mahse vawiin chu ka phur loh lamah nuam ti takin hmun ka hmang a ka lawm khawp mai. A ni le kan program hman te kha tha thawkhat i ti em? E khatiang bak chu tih ngaihnawm lo hetiang mipui kal khawmah chuan Tawi fel deuha thil inkhung thiam kha a tha ka ti khawp mai. Aw a lawmawm. Hei vawinia hei ani hianin thu tha tak mai welfare te fuihna thu mai bakah kan hriat tur thu tha tak tak te a rawn sawi a, a chungah pawh lawmthu kan sawi a, interview tawi te kan neih te tha taka min chhan vangin chungah pawh lawmthu kan sawi aw. Aw ka lawm e. Tunah hian ka bulah hian hei bula tlan zo a ral te a awm a, vawinia hian kan pahnih kan host a, hah ih kan vawikhat kan pian a hnu lama kan vawikhat kan host a a ni a. Enge harsai tiang vawiin kha i host kha? A harsa ang reng khawp mai a, a nuam bawk si a, mahse zei har ka ti ber mai. In buatsaih ni nei tha em? In buatsaih dan pawh ka thiam lo, in buatsaih loh dan pawh ka thiam chiang lo, ka buai nuaih a ni ber mai e. Hei tunah hian i welfare lam kaihhnawh lutuk ni lo han zawh chak ka nei a, ani hi hla phuah thiam a ni a, i hla hi engzah nge phuah tawh? Sawmnga chu tling lo deuh ang. Ti bawr vel chu aniang. I hla phuah 2 khat tal i hei Zoram mipuina kan sak lar ang chi han sawi chhuah mai tur nei em? Dilna hlawhtlin tir tu Lalpa tih leh kan chhuang cheu tih Esther-i hnam te sak kha a ni deuh ber mai a. Welfare in hla phuah thiam, amah pawh hi zai thiam a ni a, hetiang ang mi kan nei hi kan chhuang che a, Winia kan zawn te min chhan sak mai kan lawm e aw. Hei helai hian kan chairman awm a zawnna tlem te kan han zawt leh ang e. I chairman Pu V Thangpuia a ni a, hei vawiin kan program hman hi tha i ti em? Tiang chu nuam lutuk a, kan kham lo ang tih hlauhawm a ni hei, khawiin a zir bawk a, a nuam khawp mai. Enge i kan program hman leh hetiang ang kan han inbuatsaih naah hianin lawm awm i ti em? Lawm awm e, a tha, a nuam thlawt ka ti. Vawiinah hian in nui rawn hruai em? Chhungkaw buaina avangin lo kal ve thei ta lo ni hian. Next ah chuan rawn hruai tawh rawh aw. Dawn sa, dawn sa. Kan zawn te min chhang kan lawm e. Ui deuh ka lawm e. Tak chu Pu Spencer Valel Chhuang a ni a, Pu Chhuangte kan ti thin a, vawiinah ah hian he welfare intawhkhawm runpui kan neih hna hian sound a rawn thaw a ni a ni hian tin welfare ah pawh hianin eng nge kan chhuan vawr a ni a. Sum leh pai thawh leh tiang chungchanga ten zawnna tlem te ka hman zawk a. Chuan te vawiin hi nuam i ti em? E nuam khawp mai hei. Tin, he mi zawhna bakah khan a nawm thu hi chu sei sen pawh a ni lo ang a. Hei Sawleng khawchhuak kan an tia then chu Sawleng a piang te piang lo te pawh kan ni ang tawh a. Amaherawhchu chu Sawleng a chhuak leh pi leh pu nu leh pa helaia kham thla te ho kal zel kan inhmukhawm hrim hrim hi a ropui dangdai a. Chu chu kan sawi duh a. A khawchhuak an tihah hianin Kei pawn Sawleng khua ka hre vak chung lo bik a, amaherawhchu ka nu leh pa te ka u te seilenna hmun a ni a, chuvangin kei chu khawvela ka ngaina ber a ni, khawvela khawi zin chak ber tise Sawlengah ka ti ang, chu chu kei chu ka ni tlat mai a ni, Switzerland a ni emaw Europe lama ka lai hian Sawlenga han zin te hi ka duh a ni kei chu, khatiang khan Sawleng ka pianna khua hi kei chu ka ngaina ka ngaisang a, chuvangin ka chhuang hle a ni, vawiin hei program. Hotute nen buatsaih a lawmawm hle mai hei naupang te nen pi a nawi kan han kal khawm a a hmun vel hla deuh a tin Aizawl a awm han tih hianin veng a tam lutuk a kan veng atang khan kan tih khan a hnai tak kha a thi tan hla lutuk a ni ta kal khawm na remchang hi a awm har a ni veng khat in hmukhawm kan ni tawh lo a Aizawl ah chuan veng hrang hrang a awm khawm kan ni tawh avang khanin kan veng atanga hnai te kha thenkhat veng atan hla tak a ni thin a chuvangin a kal Kawng te hi kan bo a, kan hai a, chuvangin inhmukhawmna remchang tak vawiinah helai an rawn buatsaih a, a lo awm khawp mai tih kha kan sawi ve duh a ni e. Kan lawm e aw kan zawn te min chhan sak a. Aw helai hun ka bulah hianin aw Pi Lalrinketi a awm a, ani hi Executive Committee member a ni a, tun intawhkhawm runpui ah hianin Ih hei kan hotu ten eng aniang in charge tura an ruat ania ani hi hian eng nge an inbuatsaih dan te an sawi ve sela tha E kan inbuatsaih nasa khawp mai zan tlei var deuh thaw thaw in kan inbuatsaih ani ih kan kal tha lo ang tih kan hlau bawk si a a nuam kan ti bawk si a keimahni hi kan phur em em a ih zan mu lo in kan inngaihtuah hi ni ber mai kan phur kan inbuatsaih nasa. Ani le enge i khat inbuatsaihna laiah khanin han hahthlak deuh teuh mai em? Aw i hahthlak khawp mai i eirawng bawl tih vel te hei banner tih vel khatiang kan siamna khanin kan rilru kan hmang nasa kan hah khawp mai. Aw a lawmawm inchungah pawh lawmthu kan sawi e. I nangmahni zarah i intawhkhawm runpui hlawhtling takin kan nei thei a, i in charge te chungah khan lawmthu kan sawi mawlh mawlh ni e. E, keini pawh kan lawm lutuk e. Aw, vawiinah hianin hei ka bulah hian Pu Lalrindik a awm a, ani hi hei Sawhleng Welfare tina eng nge zaithiam kan nei te zinga mi nia, vawiinah hian min rawn zai sak a, vawiin kha nuam i ti em? Aw, nuam ti teh reng mai. I zung zung chhan thlak i ti em? Aw, ti e, hei kan hmelhriat hlui te pawh kan lo hai leh tawh khang te khan inhre chiang leh a, kan in pawh leh tikhan hma kan kan then thian hlui te kan inhmukhawm hrim hrim te pawh hi nuam ka ti a, chu bak hei sualeng khawchhuak te pawh la hriat ngai loh te pawh kan lo nei a, khang te pawh khan in hre chho zel a, a zawng chhang thlak hle in ka hria. Aw, a lawmawm lutuk e kan zawn te min chhan sak kan lawm e aw. Le, ka pawh lawm e. Rawn kal tur chu an rawn kal zel ang a, kan tan phawt mai ang a, hei Vawinia A min hringa chu tam lutuk lo mai la, kan ko kim a, tin zai lampang te pawh zai thiam tha tak tak kan nei a, tin hei kan hun hman hi hunsum takin kan hmang a, marawh chu kan hmang rei lutuk lo ang a, tin hei Vawinia hian Nu leh nula awm lovin Miss kan thlang thut dawn a, ih kalkhawm Miss kan thlang thut dawn a, Maengte nula vaneng kha lawmman a rawn pek a, tunge tha tih ber kha rawn thlang tawp mai dawn a ni. Nakinah hun remchang kan siam ang a, ani khanin lawmman a lan a hlan nghal dawn a ni. Chuan ih hei hun tawp siamtu tih hi kan ziak chiah lo a, a remchang hlauh mai a. Salvation Army Officer Sawleng atang hian mi 3 4 vel kan nei ve a, chung zinga min rawn tawlawm thei Puringa lo tel hlauh mai. mai a, ani hian hun tawp min siam sak ang a, eh hun tawp han siam ah khan tawngtai vak lo deuh pawh a duh leh a belh tel ang a, kha kha ama kutah a hun tawp kha chu kan hlan dawn nia. Chuan kan hun serh hmangtu Pu H Lalmuana i lo sawm phawt mai ang u. Awle, hei vawiin a Sawleng Welfare intokhawmna a lo kal zawng zawng te chibai ka buk che u. Hei kan hotutena hun serh hmang tura min an ruat hi ka lawm hle a, hun serh hmang tur dinhmun a din hi a har em em mai a. Hetiang function pawimawh hian ka pawi khatna a ni hial mai thei a ni. Chuvang chuan a lawmawm ka ti a, kan hotute leh vawiin a lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Pathian thu hun he mian chhiar kan duh a, Efesi bung hnih chang 10 thu leh bung nga chang 10 a thu kan ngaithla dawn nia, Pathian thu ngaithla ang. Thil tha Pathian tan a Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin a buatsaih lo a ni. Bunga chang 15, Chuti chuan mifing lo te anga awm loin, mifing anga awmin awm zawkin Iawng dan ah fimkhur rawh. Iawng dan ah fimkhur rawh u. A eng lo deuh hlek a, pa kan thu chhiar te kha A tha khawp mai a, vawiin hian eng eng emaw han sawi te pawh kan duh ve deuh hlek a. Hei 15 ah khan welfare dim tan a ni a, vawiin hi a kum 21 la lo ni ve tep ta a. Chutiang rual chuan kan kalphung hi a tha em em in ka hria a, a tha kan tih zual lai hle te te kan sawi ang a, hei thil kan ti tha a nia, hruaitu thlan thar ten committee member a han ruat chu a, chung ho chuanin welfare fund veng hrang hrangah khawntu tur an ruat leh a. A khawntu ten a khawn ṭah ṭah a, tih tak tak an ti kha ṭha. A lo petu ten an lo pe a, pal takin a ṭha em em mai ni. Khami piahah khan thil hlu kha khan a hring chhuak a. Chu chu kan khawn kan tih khawm hrang hrang a kha Treasurer te a pawisa khawihtu an luh hian hlu taka hman a ni leh ta a. Kan thawhkhawm hrang hrang kha damlo ten dam nan an hmang a, Aizawl atanga ruang chhuak tam takin pangpar an rawn phah a, chu mai ni lovin Lusuan chhungte kan member kan han ral leh a, kan thawh hrang hrang kha a tha. A tawpah a hlutna a teltu chu mithi te leh tanpui ngai te kan ni vek a ni. Tumah chu kan tih hrang vangna kha a hlutna a lang chhuak a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan hei a dang lehah chuan mihring hi kan nia ti hian chanchin tunah pawh ka chanchin hi ti hian min lo hre vek a ni. Tun hma chuan sawi a awm a. Zu rui thin a emaw tih mai thei. Maw chanchin hi pahnih kan nei ni. A tha lam leh a tha lo lam. Pahnih hi kan chanchin hi a kal zel a. Chu chu kan chanchin hi kan dam chhung ai hian kan chanchin hi dam rei zawk dawn. Keini chu kan la thiam a, chumi hnuah chuan kan chanchin hi min an la sawi dawn chuan. Chuvang chuan kan. Chanchin kan hmachhawkah hi kan uluk a ngai hle mai tih te kan rilru a awm a. Tichuan, khami piahah khan chu chanchin chu midang hian kan rawn sawi pui dawn, kan awm loh hnuah pawhin an sawi zel dawn. Sawhthing welfare an din a, chutiang chutiang chu hruaitu khan hi a ni kha a inthlah dan khawp a, hriat a thiam a ni kha a ti tha khawp a nia kha a kan chanchin tur a ni. Tichuan chumi piahah chuan a aia pawimawh kan chanchin pawh kan la sawi dawn a ni Pathian hmaah. Chutah chuan hei Puitla te ho te min sawi pui tawh dawn lo, pastor te officer te keimahni sawi tur a ni. Chutah tak chuan vawiin atanga kan nun hi kan hman duh a ngai. Tumah min sawi pui tawh dawn lo, kan chanchin min hriatpui tur khan lei leh van a ko dawn leh nghal a, lei leh van inkarah hian Hriat loh reng reng kha lang lo reng reng dawn lo ni. Chuvang chuan kha mi hun kha kan awm a, chuvangin he khawvela kan hun hman chhung hian nakina kan chanchin hian sawi tur mai bakah keimahni lah Pathian hma kan sawi tur a ni. Kan ngaihtuah hun a ngai khawp mai. Tia kha a tawi te inthlarung deuh kan sawi ni chu Lalpan a thu kan chhiar te leh kan sawi te kan zau tan man min sawm sak rawh se. Amen. Lalpa kan Pathian in hmangaihtu namin 25 atang khan he sawi te hmangaihtu tena Rem an lo ruat te, nangmah kaihhruaina a kal zelin rem an inhruai thleng a. Lalpa kan Pathian kum 20 chhung zawng zawng an hruaina te a takin kan hmu a. A dintir te ngaihtuah chuan tu hunah phei chuan Lalpa kan Pathian mumal takin lo kal chho tawh a ni tih kan hria a, heng avang pawn kan lawm a, in inang dawn thu kan sawi a ni. Lalpa kan Pathian he association hi a kal zelna turah nangin min awmpuiin kaihruai zel la, hruaitu hrang hrang te pawh an la awm dawn a ni. Chung hruaitu hrang hrang te an lo awm hmunah pawh Sawleng tara thahnem ngai taka an kaihhruai theih tur leh Lalpa kan Pathian kan tih tur ang ang te, damlo kan te, ruang chhuak pangpar a thlah te, member thi ral te tangka kan hma a en chhawm zel dawn a ni. He hunah pawh Lalpa kan Pathian Inthla dah lo a kan tih tur a ni tih hria a, member zawng zawng te in ruat taka pheikhai ruala kan kal zel thei tur pawhin nang min rawn pun kai hruai zel a kan duh e. Vawiina kan hun hman harsatna awm thei lakah min veng hlim leh la. Kan hun hman chhung zawnga Lalpa kan Pathian harsatna dang awm lo min kai hruai zel turin Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hun serh min hmansak tu Pu H. Lalmuana, Vice Chairman chungah lawmthu kan sawi a, vawiin chu hlim deuhin hun hman kan tum anga muk rel runa awm te kha tum lo ila hlim thei ang ber khan awm kan tum dawn nia. Tichuan i zaithiam zai tur kan sawm anga zaithiam kan sawm te hi tlawmngai a rawn zai te ni vangin chibai kha ren lo ila hei rawn chibai sup sup ula chuan i kha kha kan han sawi duh bawk a. Tichuan tunah chuanin Pi Laltlanhlui Nubawi zai turin kan sawm anga, ani hi welfare in thil kan tih piang hianin tlawmngaiin rawn zai thin a, a chungah pawh lawmthu kan han sawi nghal a, ani hi Pu Ke Thanliana hei hre loin awm takin chumi fanu chu ni. Tunah zai turin Pi Laltlanhlui Nubawi lo sawm ang. Chutiang a nih chuan han fuih vak dan pawh ka thiam chiang lo a. Chumi lam hawi hmain ka thusawi hmain thil kan sawi lawk a nia. Ka thusawi hmain thil eng emaw kan sawi nge tuna hei kan hostel a han sawi lan ang khanin Sawleng Welfare Association chungchang tlem han sawi lan luk tur hi ka rawn inbuatsaih a, a tirah kan hre tawh a, Sawleng khawchhuak Aizawl a awm te eng emaw te inhawl khawm ve a that thu te titi phung lelah sawi ni fo thin a. Chutiang a nih vang chuanin hei nichina ka ngaihthlak a awm khan Puichhal buai hian Eng nge a tui awm deuh deuh nia hriat lah veng hawn kim thiam deuh nia hriat kha Laipui tlanga tuna in ni lo ni in hnuaia awm laiin thawl lutuk bik lo va ko khawm a, chutah chuan keini ho te pawh kha kan han tel ve a ni. Chutah chuan ni 23 May 2005 thawh tan ni a ni a, hei hi i a inah kan kal khawm a, a han sawi ve lak lak a, chutah chuanin i kal khualte chuanin Sawn Eng Khawchhuak Welfare Association tiin i intin ve rawih mai ang u an ti a, Sawn Eng Khawchhuak Welfare a nih chu maw? Chutah chuanin a kalkhawm te mawhphur chu an han ruat zung zung a, Chairman a a convener ber Police Lalmuana a ni a. Kan chawhmai a han hriat tham leh tan vawiinah hian a tangkaiin a pawimawh hle ka hria a. Chutah chuan ei May ni sawm aw May ni 23 a lo la ni khi vawi ni May ni 22 a lo in hmu teuh hle mai. May ni 23 15 khan e Pu HL Mualena chuanin i thahnem ngaite kalkhawmin i pawl hruaitu tur an ruat a. E Chairman ah Pu HL Muana nia, Vice Chairman ah Pu Laldailova Kawlni. Kan hre lo thup tawh mai awm ang e, Pu Ladai lo te pawh hi a sul sutu tak meuh meuh a nia, kan sawi tel nghal lo chu kan inkaihhruaina tur pawh hi Pu Dai lo a draft a ni nghe nghe a ni tih kan sawi lang tel duh a ni. Chuan Secretary ah Pu Tan Laltanzavara te a ni a, ani chu la tlangval khawp mai vawiinah pawh haw zak mawng zak khai takin a la che vak vat a ni. Assistant Secretary ah Pu Ti Lalduhawma Kei phei chu la zang khai tak ka ni. Treasurer ah Pu Ke Lalmuana a ni hi a bu thu deuh hlek tawh nge ni lo lang lo tlat mai a. Finance Secretary ah Pu Lalawmliana tui thiang veng kan then hawp em aw a ni hi a rawn tel zui tha vak hman ta lo va. Chu chu he welfare i A lo dim tan tir a mawhphurtute an ni a, kan sawi lang ve hrim hrim a. Tah chuan hemi a bul tumtute zinga mi vawiinah hian mi pathum kan lo lang a, kan sawi leh hrim hrim a, han ding ve teh se. Pawisa Lalmuana han ding lak se la, aw lo la ding la. Tuna tan emaw ram te Pu Di Lalduhawma lo kal la kha ila lawk teh u. Tunge a rem rem khan lo nghet mai mai. Aw aw. Awle. A lawmawm e. Kha kha i a bul tantute kum 20 hnu lamah pawh Pathianin ti hian damkim takin min lawmpui ni tih chu kan sawi tel dawn nih chu. Tichuan i tluang tak leh thiam tawka ke pen chho mawp mawp tura kan inruahman laiin eng emaw remchan lohna a lo awm tak avangin duangin a kal tluang thei lo a, hun eng emaw chen a khaih lak a. Mahse, Sawleng khaw ho rilruah khanin welfare kha a thi thei si lo va, i khatia han khaih lak ngawt mai a kha tiin a hming a mawhphurtute phei chuan zawhna te kan dawng ta em em a ni. Tah chuan November ni 14 2013 ah i Kan han hmu khawm leh lut chutah pawh Puaih Lalmuana in ah bawk a ni a, tichuan mumal zawk a kal dan tur te rel a ni a, heta hemi hmuna kal khawm te hian eh I chutiang chuan ruahmanna an siam a, 2014 January ni 18 khan Pu RK Romana in Pu RK Romana in electric vengah I member pumpui huapin kan kal khawm leh ta a, chutah chuanin a ruat a ruat ni lovin a thana inthlangin heng a hnuaia mite hi kan thlang ta a. Tin hetah hianin Sawleng Khawchhuak Welfare tia kha siam rem hretin Sawleng Welfare Association tia siam rem a ni. 2014 January ni 18 ah min inthanpuitu tur pawn Sawleng Branch yma leh Sawleng VC te an Chairman VC President maw VCP Pu Chhungliana hovin an rawn thawk phah a, an nin inthlan te min rawn ho a, uluk takin video coverage te pawh kha an ti a, hei hi a ri ral ta nge khaw nge awm ka hre zui miah lo mai a, chu chu chung mite chuan heng hetiang hian hruaitu an thlang chhuak a. Chairman ah Pu Ke Romawia Government Complex a nia hei vawiin a ni pawn min la ho thei a, Vice Chairman ah a kan din tir lawk ang e hrim hrim in midang an ding tawh a, a han in pho lang teh hnung lam hawiin aw a kha a than a kan than a ni. Vice Chairman ah Pu H Lalmuana a ni chu ding tawh a ding tawh lo mai court tawh lo mai la, Secretary ah Pu T Lalduhawma Aizawl Venglai, Assistant Secretary ah Pu KC Lalmuanchhana Aizawl Venglai a ni hian vanduai thlak takin he khawvel min lo chhuahsan tawh a, a lunglen thlak hle a ni. Treasurer ah Pu K Lalmuana Sipui Ramthar Veng, Finance Secretary ah Pu Laltlanzoa Ralte Bethlehem Vengthlang khang ho kha i hemi hruaitu Pu KRK Romani na kan rawn chhuah te a ni a. Tin, Pu H Lalmuana in a kan mi kan inhmuh khawm hianin a kal chhun dan lakna chuan kan ei mawm hmak zel a ni tih kan sawi tel duh bawk a. Man hla thei khawp kan he welfare tan hian an ngaihtuahna mai bakah an chhungkua in i tha leh zung, sum leh pa in seng nasa thin hle a ni tih kan sawi a. Tin, kan senior advisors hmasa ber te hi Pu RK Romana Electric Veng a ni hian min peih lo san ta a, Pu H Lalthanga Seipui Ramthar Veng leh Pu Laldailova Kawlni Laipui tlang te an ni. Kha kha vawi hun deuh pawn sawi tur tam tak awm na chungin i a bul thum tak tak a kha i kan sawi a ni a, lehkha thu sawi tur kan sawi tawh nge aw? Tlemte vawiinah hianin i kei hetia Programme a ka lo hmuh dan khan fuihna an ti a, kan zam mai mai khawp a, mi han fuih tur khang lana mun ve ka ni ka tia. Mahse ka ngaihtuah leh a, football player i field a an khelh a, tih dan tur lo hrilh zut zut tu te inkhel thiam an ni reng reng lo tiru. Ko tlangah vawi khat mah ball a pet lo pawn ti khan ti ta che kan te peh dan tur kan hrilh a ni. Chutiang deuh chuan ka inchan a vawiinah hianin A Sawlen welfare a thil tlem te han sawi tur hianin ka fel vang ka tin bik vang ni lovin i ka mawhphurhna tlak chuan a au phur tu angin ka in ngai a nih chu. Tichuan eng pawh ni sela he welfare hian din chhan a nei ve a ni. A din chhan pakhatna ah chuanin Sawleng khawmi Aizawla ei boral te a tul anga lo buaipui thin a ni. Sawleng khua khimi kan pian leh seilenna khua I khawpui zawk an rawn pan a, harsatna nei a boral te nawm a, lo pui pawm hi kan din chhan a ni. Chu chu kan sawi lang leh hrim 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 a. Pahnihna ah chuanin welfare member leh an chenpui ten hetiang chiah chiah phei chuan kan ngaihhruaina awm lo nang a, mahse kan i la mam a. Welfare member leh an chenpui ten thihna an tawhin i inhriat tir a, inṭawiawm thin hei hi Tun thlengin tha takin active takin ei kan chhunzawm zel a ni. He welfare member te thihna ah tumah kan inphah tham ngai lovin ka hria a ropui hle. Pathumna chuan welfare member te leh Sawleng khawmi natna khirh khan bik tuar an awm a intanpui thin. A tul angin welfare hming pawn kan inkan thin a ni. Chutiang chu kan kalpui dan a ni a. Tin palihna ah chuanin Sawleng khawmi leh welfare member te nungchang mawi lo taka khawsa leh mi tana hnawksak a rawm a, a tul anga zilh hauh leh eng nge ni hmalak a ni a. A vanneih thlak khawp mai hetiang zawng hian vawi khat mah hma kan lan lo niin ka hria a. Chu chuan welfare member te midang te tana hnawksak leh a thil tha lo lamah i Pathian kaihhruaina kan dawng niin ka hria a. Mahse kan thil tum a ni tih kha i hre tel ang u vawiinah hian i kan sawi lang duh bawk a. Tin a pangana chuan welfare a ni emaw, sawleng a ni emaw kan in i eng nge ni thawhhona ah te i khawtlang tana i thatna tur leh hmasawnna tur hawi zawnga hma lak a ni a. Hei kan thiam ang angin kan tih chang a awm a, i sawleng i hei zirna a han pass tha te pawh nikum lamah te pawh welfare hming ten kan inpui a, aw ka i hriat puina leh lawmpuina kan inpe a. Khatiang zawna zawnga keini i sawhleng khawchhuak te, tina welfare te khitah a sawhleng mite pawh hmasawn zel thei tura inpui bawm tawn a kha he welfare hi la tum pakhat a ni tih kha chunga chu eng eng nge maw welfare kan din ve ngawt hian i kan tum leh tih kha kan sawi lang duh a. Vawiin ah hian hun hlimawm tak kan ti hi kan thupumah chuan a mahse la lo thin ni pawn te pawh ti thei a ni. He chu thu kan sawi a, a tum leh a tum a ni. Sawle khawchhuak hi Aizawl hi kan dak chhuak ve khawp mai veng hrang hrangah hian a hruaitute tan phei chuan hi thil han hlak tak a ni. A bialtute tan phei chuan thenkhat phei chuanin veng veng thum veng mi te an bial a nia veng khat mai ni lovin hahthlak em em a chutiang khawp chuanin kan tangkang a, chutiang chutiang tak chu ni vangin engtin nge niang kan kal dah inrawn khawm zung zung te committee te hi nei har teh mai ni aw. Committee ah hian kan han inruat ve dur a, committee tak tak hi chuan hmun thuma thena hmun hnih kan kal chuan lawmawm viau a ni, hmun khat te a ni. Chuvang chuan kan OB te leh mi thahnem ngai ten vawiinah hian theih tawka ngaihtuahna an sel hi phur taka um zui a tih loh tin mai, kal ve mai, tel ve mai thin hi welfare member kan ni ang a, kan mawhphurhna a ni a, chutiang tur chuan tunah tak hian nasa takin kan infuih a nih chu. Tin a dawt leh chuanin e Hei tihian chhiat hi a phei chuan kan inṭawihawm ṭha a, mahni hmelhriat vak lo an nih pawh hian I han kal ruai la vawi hnih vawi thum kan kal chuan hriat an pung. Keite hi tunah hian Sawleng welfare avanga Sawleng khawmi ka hriat belh Aizawl awm te ka hriat belh hi a nasa em em a ni. I kal loh chuan a hlutna kan hre miah lo nia, he welfare hlutna hre tur chuan kal ve lai. Kal hian a hlut chiah mai ni. A kal loh hian tul an ti lova. A kal chuan a hlut zia kan hmu thin a ni. Tin, vawiinah hian mipa ho kan sawi deuh pawng duh pakhat chu Sawlengah ni lo, Aizawlah kan awm a, Mizoram khawpui ber an nia. Aizawl khaw hawi her hi Mizoram khaw hawi her a nia. Aizawla Sawleng ho awm khaw hawi her hi Sawleng khaw hawi her a ni tih hria ang u. Chumi ni vangin a bik takin mipa ho hi I heta Aizawla tha pangngai tak leh eng emaw nun pawh uluk takin sawlin kan kal hian zu in kher te hi kan tum thinin ka hria kei chu I a ho ka ti. A chhan chu Aizawl atanga sawlin mi kal kha an ni chuan engmah ni lo mah ila kan awmna in kan environment him thinin a zir avangin hetiang deuh ten min lo en ve a nih chu maw kan inhriat loh lai hian min lo dah sang ve a ni. Keimahni a zirtu te pawn lo beisei ve a ni. Han kal a, a a ruimin khawi maw an ti emaw in ang hian tih rengtu kan han nih kha sawl eng kha kan han ti zah awm em tih hi vawiin a ingaihtuah ang u. Tlang ruangin ka sawi duh a hei hi. Khitah sawl eng ho hmuhsit awm an awm thin lah hianin kan contribution kan nei ve em? Chutiang ni lovin Kan phak tawk a, heta tanga kan kal pawn, hetah kan lo in zeuh zeuh a nih pawn sawl engah chuanin inti fek fawn ni chuang si leh zah awmin han khawsa thin te ngu tih te kha kan sawi ve ringawt a nih chu. Zawm bawk ila tih chu chuan kan inchawi mawi tawn ang. I chuvangin heta kan hawi her apiang hi sawl eng hawi her a nih avangin heta kan hawi her pangngai hi sawl eng kan kal pawn hi han chhawm ang u. Hetah kan lo in a kan lo ri deuh bial bial thin a nih pawhin kan nun kan lo phah dah hret a nih pawhin sawl engah chuanin i. Enge ni tlemin keimahni nun pawh han uluk thin ta ila, a hmei mipa ho kan ti bik e, hmeichhia pawh hi chutiang tawk chu lo awm ve reng thei nia. Chungte chu kan sawi lang deuh a vawiinah hian ih tin ka rilru a lian nasa lai ber a nih chu ih kha kha kan sawi a, sawi tur chuan tam khawp mai a, a pawimawh ber chu kan awm hmun theuh a, kan hnathawhna hmun theuh a, kan veng chhung theuh a, Sawl eng hi kan represent a ni tih hria ila, sawl eng khua ai hi kan awh a ni tih hria ila, kan kohhranah sawl eng khaw ai awh ka ni tih inhria ila, kan khawtlangah sawl eng khaw ai awh ka ni tih hria ila, bazar ka thutnaah sawl eng khaw ai awh, office a ka kalnaah sawl eng khaw ai awh, ka sumdawnnaah chutiang chuanin kan theih tawka kan phak tawka nunphung pangngai kan zawh kan uluk hian, Sawleng khua kan chawi mawi a, keini Sawleng Aizawla awmte welfare hi kan inchawi mawi tawn a ni. A chungte chu kan sawi thut thu a, ka sawi chak a tang a, mahse hun lak leh tih kha a dik lo vang e. Khatiang khan vawiinah i kan inchah ve duh chu kan awm hmun theuh ah, kan phak tawk theuh ah kan nunte uluk ila, tichuan keimahni theuh hi kan inchawi mawi tawn dawn a ni tih kha i kan sawi duh chu ka lawm e. He thusawi tawi, thusawi tawi han piah khan a sei lampang kha a te teh thiam chi ni lem lo a, a tawi zawng khan han sawi thei vak chu ni lo a, amaherawh chu a minute zawng erawh chuan a sei zawng a han teh ve deuh hret thung ang a, minute rei lo te sawi thei tur awm ang kha han inruahman ta ila tunge han sawi zawk tur kan awm em? Vawiin hmun lawm tak mai kan chang tlang a, kan sawi lo tlang mai dawn ka ti a, mah chu local khawm te, thahnem ngai taka local khawm te hmaah hian Sawleng Khawchhuak Welfare tun hma atanga kan lo inrin chhawk tan atang kan han beih chhoh dan te leh kei chu kum te lo upat chho tial tial a, tichuan an inthlan a chairman atan awm hnu khanin kum hnih term kha a ni a, tichuan kan han inthlak a, Pu Lalmuana President chairman ah te ka han hmang a, tichuan ka inthlak chho zel a, Pu Ngurkhuma te ka han thlang a nin min boral san a, tichuan khang khan President ka nih loh pawh khan Vice President in ka awm chho ve zel a, Pu Ngurkhuma boral tum pawh khan a Vice chu ka nin a, President a ken tlang a ngai a, tichuan thil lo chungin kan han ti chho zel a, tichuan kan hnung a lo kal te, Sawleng Welfare hruaitu te an fel hlawm em em mai a, i ngaihtuahawm lo changkang zawk leh thiam zawk i min han thlak chho hi a thlamuan thlak hle a, he kan dinchhan nichin an sawi tak ang khan chhiatni that thatni tak hi chu kan in cover seng lo va, chhiatni an deuh ber a, hei hi mi harsa tak tak te then chu kan nia then chu awm thei deuh te a ni a, tichuan welfare ah pawh hian tlem a awm thei deuh leh kei ka ni ti chin te chu a tel te pawn tel tha duh lo a ni, amaherawh chu ka han ti chho a, a that zia kan hre chho zel a. Hetiang khan War B Sangkhuma kan ral tul te pawh khanin a that zia a chhungte pawn an lo hria a, a hma kha chuan a tip lutuk lo a ni. Heng te kha a ni a, tichuan kan din chhan berah chu mi harsa zawk leh mi hriat phak loh ni awm te pawh kan inhriat tlanna a ni a, tin tiang nikhua kal hrim hrim mai tha ni chin a tih ang khan dan kal chuan kei phei chuan hei kan kum te lo pat avangin naupang thanglian te kha an nu leh pa hmel ang khat ka ngaihtuah vang vang kha tiang a ka hriat chhuah mai mai te chu chui pa niam chu chui nu niam tia ka chi mai vel mai mai kha ni tawh a ka inhmu khat si a veng a hla tlang bawk si a chuvang chuan tiang intawh khawm ni thuah hian A thei hram chuan han kal ve hram ila, a zawng chhang thlak a ni. Hmelhriat inhmuhna ringawt pawh a ni. Mi chhiat tawh te hi lehlamah chuan kan inpuihbawmna kawng a lo nih mek lai hian thenrual tha inhmuhna remchang tha tak mai a ni a, kei ka zawng chhang a. Tin, hei Sawleng Khawchhuak Welfare mai ni lovah hian ka lo tel hmasak zawkna phei chu Kepran Khawchhuak Welfare kha a ni a, Pu Vial Thianga Hoadin kha ka lo zawm ve phawt a, Keprana Lalliana te ho te. Rothangpui te ho kha Tawtharmawi te ho kha an ni a. Tiang chuanin welfare din kha tha ka ti em em mai a, sawi a an ding tha mo lo mal lo deuh te kha Pu Lalmuanina ka han rawt tak ah khan tikhan a rawn ding chho leh tak a, lo awm hle ka hria a. Tichuanin welfare lo ding lo se, vawiin a lo kal khawm te inpel pawh ila ka inhre mang tawh dawn lo a ni. Chuvang chuan hmelhriat insiamna remchang tak a ni a, chuvang chuan thangthar te sawlengah chuan kan piang lo a ni maithei. Aizawl piang te pawh a ni tawh. Amara chu nu leh pa tanga sawleng kha chhuak ni ho kha chuan i vawng lam zel ang u. Hei Tepui pawh a pa ai hi rawn awh ka tia. Ropui ka ti khawp mai a, Pu Letthanga te kha uiawm em em a, a ngaisang em em welfare hi, heng te chu midang pawh sawi tur tam tak an awm ang mara chu hei kha engtin nan kan sawi ni sela, tichuan hei chhiar that an tawh hian welfare hruaitu welfare member te kan ngaih ngai em em thin a ni tih kha kan sawi duh a, tin hei kum thar Lamah te chuan inthlan te pawh a lo let reng a, chung hunah te pawh chuan a tam zawk kan chhung leh khat te a theih anga tam te han inhruai hi ching ila a tha hle in ka ring a ni. Kei pawh tunah hian ka thiannu leh ka naute leh ka fapa kal turin a inruahman a, pin pawh a inpe thlap a, mahse damlohna in an tlak bawk chauh a. Tiang kha nia kei pawh nuam lutuk lovin a rawttu kha ka ni si a, rawttu kha chu a ka tlan theih thlen thei hram zawk a tia, ka na em u mai tawh pawh hian ka mit te vai ka lung ka hai a, amaherawh chu thil kan rawt a nih chuan a hruaitu a leader lam ni lo mai a, a rawttu zir kha ka tel tlat mai a, chuvang chuan vawiin chu kan i leng thei ang tih kan ring a, kan kal a ni a. Welfare member zawng zawng te tun atanga tuna vawi kan hun hman atang hian nasa leh zualin kan welfare hi i tawlawm zel ang tih kan sawi dun e. Lawm e. Kan senior Pu Ke Romawi chungah lam thu kan sawi a, vawiin thlenga welfare te an la tawlawm peih hi a chungah lam thu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Tunah chuan zai kan ngaithla leh dawn anga Pu Lalrindika Madika zai turin ka chhawm ang. Ani hi Pu Ke Pa Zawna Hmuhtha Veng Sawleng Hmuhtha Veng fapa a ni e. Kan welfare hruaitu ten hei intawhkhawm an buatsaih tha ka ti hle mai a, la inhre ngai miah lo te pawh kan eng a then chu kan inhriat phah a, inhre chiang tawh lo te pawh kan inhriat chian phah kan inpawh phah viau a, a tha ka ti khawp mai. Chuan kei ka rawn sawi tawng khan Mama tih thin ka ni ta kei hi ka hming te kha kan thlak a, a then chuan min ko dan kha min buai mai thei a, Mama tih han hre tawh si ni ka ti ha tawn fik bawk si lo ang kha in awm ka ring a, Mama min ti thin kha chuan Mama min ti zel lo pawhin ka ti chuang lo a kha kha min ko zar zar lo tih kha ka rawn sawi duh a ni. Ka la rawn sak tur hi Osial khawpui tih nia mahse Sawlen kan i keni chu tun tumah chuan Oswald khawpui kan ni dawn a ni. Lam chak a awm chuan lam mai tur aw, chhung lovin. si a, khulaiah khuan tui khuan hmuak deuh thup tawh mai bawk si a, a han inthei hrilh ang chak bawk si khu lampangah khuan hei kan zo dawn hnai chu ni ta diak mai a, eh nu nui kan sawm dawn hnai anga amaherawh chu aw na nui aw keimah tawng sual leh kha a hre chiang ber hian kan sawi sual tlat bek chu eh van eng i a lo chhuah ngai tlat a ni hi welfare na kan nu nei a ni a welfare Welfare chairman aia chu kan president a ni a, welfare president a lo chhuak phut mai sela, nichinah khan a lam nasa teh reng reng a ding a ding hreh khan ka pum a na rawn ti ni awm a nichin khan a pum te i na der thiam a nia mahse na miah lo a le. Hei ka hmai khen tling anga tunge tha a tih ber he helai helai ah hian i pa lo awm reng mai a, hei hi a hlan dawn a ni tunge ni? Aw na noi ko tlat mai e aw lo ding rawh se. Umm aw han chi bai hnap rawh le aw a thu leh phawt a na noi pawh a thu leh phawt anga chumi hnuah chuan kan ko ang aw. E Vawimnia lo kal zinga hmel tha tih ber a nih kha, tun a nih kha. Aw, Huteng a, aw, a ropui e. E hei, Vawimni kan hun hman hi a hlu hle mai a, zaithiam lah kan lo nei tha. Nubawi kha a sound kha kan duh thu sang lo deuh a, kan ui khup mai a, engtin nge zai leh turin kan ti dawn em ni ang? Umm, anih chuan eh vote of thanks zawhah hian Nubawi kha a zai ang a, chumi zawh chuan keini pahnih kan rawn lim chhuak ang a, eh kan hun tawp siamtu kan ko ang. Aw, chu chu kan program kal dan tur a ni e. Hei, tuna zai tur kan sawm tur hi Pi Lalringheti duat lai Lalding chhuanga duh lai a ni a. Chuvang chuan Pi Lalringheti hian hei famo hmel tha leh zai thiam a nei a, chu chu vawiinah hian a rawn thawh chhuah pui a ni tih kha in lo hre dawn nia. Le, Nanui lo sawm ang. Sound kan la tlang a, kan zaithiam te leh hei Pu Chhuangtea te pawh hi zaithiam lutuk tak mai kha an la awm a, khutah inhnuai lamah kan ti tha leh dawn a ni. Tichuan hun tawp lampang kan hnaih tawh tan tawh ang a, chumi hma chuan Nupui ka sound kha duhthu sang lo va, e aw nia amah a tan deuh tlat si chuan kan ti nawn lo mai ang a, inhnuai lama zai turin kan awm leh dawn a ni. Tunah chuanin i vote of thanks sawi turin Pu V Thangpuia Chairman lo sawm ang. Lawmthu han inhrilh viau tur pawh kan awm chuang lo vang a, amaherawhchu vawiinah Sawleng khawchhuak te, a kaihhnawih te helaiah helaiah harsa taka hmun hla taka lo kal zawng zawng te in za chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Vawiinah hian he programme hi a tawng bul tlem kan sawi chawp tel ila, mithinah te, ruam chhuak thlahnaah te, damlo kan te an inhmukhawm fo a, heti reng lo deuh te pawh hi tha lo a mi tiin committee meeting chuan a zangkhai zawng deuh te pawn welfare sum te pawh A tul chuan kan hmang ang a, kan thei ang ang te kan thawh bawk ang a, ih khawi laia maw inhmuhkhawm hlimawm tak i siam ang u kan ti a, tichuan intawhkhawm runpui kan han ti ta kha a ni a, mi za dawn kan in report a, amaherawh chu dam lo te an awm a, tin lo la thleng zel tur te pawh an awm a, chutiang chu a lo chhuah dan a ni a, ih helai hmunah mahni sum sengin. Motor man te hau tak tak karah ih kan lo kal khawm hi a hlu em em in kan hria a ni, lawmthu kan sawi a ni. Chuan ih lo kal ta chiah lo leh kal te atangin pawisa kha mi baka han che deuh te an awm a, hei kan member senior ber a ni lo maw Pu Dar Ringaia. I Bawngkawn South ah sawn kan vengah sawn a awm a, nizanah khan ka tlawh a, fan te khawn pahin nachin khan min rawn message a cheng zang a, hi ka lo pe ve le ka kal thei lo nain a ti a, lawmthu kan sawi a ni. Chuan Major Vena hi Kolkata nge awm kha? Aw a zin em ni tunah khan? Aw. Aw pawisa sangkhat min rawn pe bawk a ni. Major Vena an lawm em em a ni. Chuan a china kan vawiina kan hmeltha ber thlangtu Pu Vanneimi khan Sangkhat min pe bawk a ni. Aw, an zar a. Chungte chu kan han sawi lang sa theih leh kan hriat a ni a, an zarah khan ih kan ti thei zel turah kan ngai a ni. Chuan kan zaithiam te kha zaithiam ruai dawn ila cheng singkhat te singkhat sangha te ngai a, la pahnih te la pakhat sangha. Chutih laiin anni ang tho a zaithiam. Pi Lal Tlan, Pi Tlan Hlui te, Pu Lal Rindika, keini chuan Mama kan la ti tho a ni. Chhan chu inkawm rual tawk tho kan ni a, tin Nu Nui mi kha, Na Nui, aw, hang te kha i mahni in pe in in rawn zai a, zai thiam em em a, kan lawm em em a ni inchungah. Chuan. Sawi tur a tam viau lo a, mahse tawp lamah hian a pawimawh lo ber leh lo pawimawh ber te pawh an ni e. Kan meeting khan heng hun atana hma lo la tur hian mi ruat bik kan nei a, chung te zarah chuan vawiin hi kan ti hlawhtling thei a ni a, an phenah OB te kan che ve vek vek a, engemaw. Thilah pawisa hman ngaihna te min rawn a, kan treasurer te nen inbiain chungte rualphanna ah chuan vawiinah hian vawiin hun hi kan hmang thei a nia. Khawngaihin an thut hunah lo ding sen hming kan lam chhuak ang e. Pi Lalringheti saw lam saw hawi sela. Nula Vaneli. Chuan han hawi leh hlauh se, Pi Lalram nei hmun i mahni chuan Pi Laltunpui an ding ve leh hlauh se. An ni kha vawiinah chuan kan thlahrui an ni. A hmun biak chungchangah te, a hun tur chungchangah te, a kal dan turah te, kan ei leh in tur zawng zawng, chhun lama kan refreshment tur te khang zawng zawng lo ruahmantu an ni a, an thawh hlawk hle a ni. Chuan, vawiina kan Program te min kaihruaitu an ding tawh ka dintir tawh lo anga Pu Tan Zova Ralte leh Pu Lalpunpuii te kha i chungah kan lawm em em a, anni pahnih kha chu i in hria a, kha an zeizia te pawh in hria a, nachina kan lam ni pali te kha tukinah khan dar sarih velah kan kal ang an ti a. Mahse ruahte kha sur a hmung ro deuh a, helai hi dar riat dar pawh velah khan chuan an thleng awm e. Chaw pawh ei loin tiffin te pahin helai hmun hi lo luah lum hmasa a, tikhan engkim hi tluang takin a kal thei a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Lawmthu han sawi rual khan i tang leh zel ila. Kan theih tawk chhuah leh ila mi harsa zawk te, dinhmun phet zawk deuh te, tanpui ngai te, keimahni zingah te an lo awm pawh kan indawm zel theih nan inpumkhat takin tang zel ila, fund te kan han khawn a, khang te pawh kha awm hunah theih tawp lo chhuah ve leh ila, khang a zar a ke pen ve thei kan ni. Kan hruaitute hmalakna, hruaitu hmasa te hmalakna zawng zawngah te pawh khan lawmthu kan han sawi nawn leh a ni. An zarah vawiina hruaitute hian tun dinhmun hi thleng thei kan ni chauh a ni. Chuan sawi hmaih te pawh ka nei thei a, khang ka rawn sawi chhuah loh ah te pawh khan kan lawm a ni tih kha min hriat sak ula, chung zawng zawng chu kan sawi ni sela, hemi zawhah hian hun darkar hnih leh chanve vel kan la nei a, him takin hmang ho ila, tumah inhliam tawn loin, intihlim tawnin, lunauin, inhmangaih takin vawiin chu nuam takin hmang ila tih kha kan sawi tel hram a ni, ka lawm e. Kan rawn ding dun ve e. Aw, vawinia lo kal zawng zawng te. In zavai chungah lawmthu kan sawi a, in zavaiin mang tha u a le kan hu tawp siamtu Major Larry Ngeta i lo sawm ang u. Kan hruaitute pahnih chungah lawmthu kan sawi hmasa ang e. Hei vawiinah a hun tha tak mai kan han nei hi a lawmawm ka ti a. Hei kei hi a tangkai lo ve te zinga mi ka niin ka hria a, ka kal tam lo a, welfare ah hian ka tel tam lo khawp mai a. A chhan chu chhiatni thani ah pawh hian program hi kan lo nei ngah ve thin a, Sunday ah phei chu kan chhuak thei lo hrim hrim mai hi a ni a, in kal velna hi chu ka lo thlir ve chiah thin a, a lawmawm ka ti khawp mai a, tin hruaitu ten fakawm ka ti a, hei welfare hi kan inhmuhkhawmna tam ber chu chhiatni a ni a, hei mithi inah te kan inhmuhkhawm thin a. Chung ringawt chu ni loin vawiinah hei a hlimawm zawnga han inhmuhkhawm ve te hi a pawimawh khawp mai a. Keini pawh hi a ni ve tho a, hei rawn bawltu te kan ni a, tak reng hi kan tan hian a tih vek thei lo a ni. Han hlim ve chang te hi a awm ngai a, han nuih ham ham chang te, chang chuan love song te pawh han sak ka han Ngaihthlak ve vang vang te pawh hi kan thinlung hian a duh chang a awm ve tho tih hi kan sawi duh a, khawvelah kan la awm avangin chuvang chuan Venia hian hlim takin hun hman kan tum anga a tha in ka ring a. Tin, Pathian thu pawh hian hlim hi min phalsak khawp mai a, hlim turin min ti a, thinlung hlim hi damdawi a ni te pawh ti a, thinlung lungchhia chu ruh timawitu a ni te ti a. Chuvang chuan Pathian thu hian hlim turin min fuih nasa khawp mai, lungngai tur hian min ti ngai lo a, hlim tak awm turin min ti a. Chuvang chuan Vailia pawh hian hemi function kan zawh pawh hian hlim takin hun hman tum ila, lam thei thei te pawh kan lam anga hun hlimawm tak kan hmang turah ngai ila a tha in ka hria a. Hei love song te pawh hi thenkhat hian chuan pastor te rawngbawltu te hian tha lo deuh hian an hria kei chu ka ti ve miah lo a, inhmangaihna hla te, induhsakna hla te vek a nia, amaherawhchu Pathian fakna hla nen chuan a danglam deuh a ni mai a, a hun leh a hmun te hi kan thiam thiam phawt chuan thil engkim mai hi ringtute hian a ring ve tho a ni tih kha vena kan sawi lawk duh a ni e. Vawiina hruaitute, host tute tin kal hma te kha an fakawm ka ti khawp mai a, group ah khan kan hmu vekin ka ring a. Kan chaw ei hma khan an thleng ti tih deuh der tawh kha a ni a, engte vang chuan lawm thu kan sawi a, tin OB te an fakawm ka ti khawp mai a, hei ih a bul tantu Pu Lalmuana ten tun thlengin thahnem ngai takin tiang hian min la telpui a, tin Pu Romawia te senior tak tak te min zavai chungah hian lawm thu kan sawi ve hrim hrim duh a ni e, kan zai ding ila tawngtaina ka nei anga tichuan kan duh tawh dawn nia. Lalpa chungin ber kan Pathian min hmangaihtu he khawvelah Lalpa kan Pathian kan cham chhung hian ram bik te, khua bik te nangin min siam sak a. Vawiin lo kal khawm te pawh hi sawl eng atanga sei lian te, sawl eng khawchhuak te, sawl eng apiang te leh Lalpa a chutiang ni chiah lo te pawh sawl eng kaihhnawih a mi te kan ni a. Chuvang chuan kan inpuih tawn theihna tur atan tiin hun rei tak atang 25 atang tawh khan Sawi Welfare te din a lo ni a, tichuan hei kum 21 lai mai nangmah kaihhruaina hnuaiah tluang takin kan lo kal thei a, tin Lalpa chu kan Pathian chu mai ni lovin mang ang zawk te, sawi eng lam atanga harsa zawk damdawiin a awm te, Tin, Aizawla thihna tawk ruang chhuak ngai te a awm thin a. Tin, chu mai ni lovin Aizawl khua Sawleng khawchhuak welfare member te chhiat ni te kan tawk thin a, chung hunah chuan welfare te an tangkai em em a, a lu chhun te hnen turin an kal khawm thin a. Heng avang hian mi tam tak tan malsawmna he Sawleng welfare hi a lo ni tawh a ni. Chungte avang chuan Lalpa kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa kan Pathian chu tiang ringawt ni lo deuhin vawinia hian heng welfare member te pawh hi chhiatni ah kan inhmukhawm thin a, lungngaihna hmunah te kan inhmukhawm thin a, chu ringawt lo deuhin hlim taka vawinia hun hman ve kan duh a, kan hotute remruatna angin vawinia hei hlawhtling takin hun te kan han hmang thei hi nangmah khawngaihna leh kaihhruaina malsawmna ni tih kan hria, kan lawm em em a Lalpa lawmthu kan hrilh che ni. Vawiin kan hun hman zel tur te pawh kutah kan hlan a, hlim takin hun hmang ila, thufing te ah chuan hlim taka hun hmang turin thinlung hlim hi kan tan a tha a damdawi a ni tih te pawhin min hriat tir a, vawiin hian kan hlim te, kan lawm te, kan nuih te Lalpa hmangin i phar a, hlim taka awm turin nangin min duh a ni tih kan hria a, chuvang chuan vawiinah hian kan hun leh hman leh zelna turah pawh hlim taka inpawh taka Lalpa kan Pathian hmun hmang zel thei turin angin min kaihruai lama min sawm ang che. Tin a then chu hei tui te pawh kan cheng dawn a, engmaw chet chhuah theihna te pawh a awm thei a, chung zawng zawng lakah te pawh chuan i venhimna kan ngen a, vawilah hian engmah harsatna tisa lamah te pawh tawk lova hlim leh lawm taka kan hun hman zawng zawng te nangmah venhimna hnuaiah kan hman theihna turin i kutah kan inkawl tir a, tin kan haw lam kan lir thei te pawh nang min venhim sak leh la. Mahni hmun theuh a, helai hmun hlim taka kan hman zawh te pawh nangma venhimna leh kaihhruaina hnuaiah mahni in leh lo te tam taka min hruai thleng leh vek turin i khawngaihna kan rawn nei bawk e. Ropuina leh chawimawina nang inchang vek ang che. Lal Isua Krista hi ka rawn dil e.